thlir tu te in zawai in chi bai theu ule pathian an kol le kai hruaina azara kumsang ni sam ni le panga ni nu nu ber December ni sam thum le pakhat chuan lo thang vele tareng mai min kai hruai tu pathian chunga lom thu i so yang u chi rual chon kan branch plang nuam branch huam chunga mi som le pariat te he hun mang thleng ve thei lo in chatuan ram min lo pansana mual min lo liam santa poi kan tia kan uye emani ko har chung te pathian in thamwani nam pui cheu sela chung kan misun tak te pol chuan in video to te kan han siama to thleng min lo thlir sak ula ko har chung te pathian in nam pui cheu ro se phật dễ lắng thế có về hi căn ngài lâu na nghe hi ram na chua ta na toar tu ten chu ram chuan dei sei li lom na an ta na vul ve si lo sai on mi pui tele mangai na lal mel chu ni ro pui a lo lang tur chu an thlir ning lo o eden thar noa ma chuan min hruai to la lungai ta ka in chen te kha leng za ina kan lo ma kim mang kan phak ze lang te ko ve hi kan ngai lo ma nge li ram ma chua tin reng noaya ring tu te chu lominan zai zel thi antan khwa lo var se salen thar no ma chwa isoi khong hun ni ro pui nga inan thir thi hruai to la lungai ta ka in chen te kha leng za ina kan lo ma kim mang kan phak ze lang te ko vel hi kan ngai lo na nge i ram ma chua nu sun chung te pathian in thamwani nam pui cheu sela
in khu harna la in lung ngai ne te pathian in mal som na chan tir se kan du tak zeta tin ke ni nung damal om te tan kum thar lo thleng tur hi mal som na alo ni thein turin pathian hena dilin in hlan thin ang u he kum thar kum sang ni sam ni paruk lo thleng tur pol hian in zawain du sakna che bai kabuk thewa che u